Shiur thupui tur chu tiang hi ni sela, Ivritin mi makhloket lo yotze davar tawk, inhnial buaina atangin thil tha a chhuak ngai lo tih kha ni ta sela. Kan parasha tanna Jakoba vinu kha Beersheva atanga a chhuah thu tih kan hmu a, chuanin Kharam lan panin a chhuak a, tichuanin kan pu Yaakov-a chuanin, E khai a, kan pute tawngtaina hmun kha ka pel tawh tlat mai, khatah khan ka tawngtai si lo va, tiin let leh kha a tum a. Tichuanin chulaia tawngtai tur chuanin a let leh ta kha a ni a. Helaiah hianin khalai hmunah khanin a tawngtaina hmunah khanin a riak a mumang a nih a neih thu te pawh kha kan hria a. Genesis bung 28 chang 11 kha kan en chuanin, Vaikach me'avnei hamakom vaisham merashota vaishkav bamakom hau. Tichuanin, kan Pu Yaakov-a khan khalai hmun a mut a mutna tur atana lung a lak kha kan hmu a. Mizo Bible-ah khanin, Mizo tawnga leh kan en chuanin lung pakhat a la tih khan a inziak ang a. Amaherawh chu Ivrit-a kan en chuanin lung pakhat aia tam kha a la khawm kha a ni a. Tichuanin, chang 18na kan en leh chuanin ti hian a inziak a, Vaikach et ha'even asher shamer ashotav vayasham matzava vaychach shemen al rosha tia. Helaiah hianin khalai hmuna a tira lung a lak khawm kha pakhat ai tam a lak khawm thu kan hmu a, a hnuah lung pakhat a kham thu kan hmu leh ta. Tichuanin helai hi Rashin a rawn sawi fiah ta a, i Rashin a rawn sawi fiah danah hianin mi chadik kan hriat lar kha a nia, mi chadik te mi chadik tan an lo inphal em em a. Yaakov-a vinu hian mi chadika hianin kei hi a lu nghah nan chuanin min hmang tur a ni, lukham atan chuan mi hmang tur a ni tiin an inhnial buai a. Tichuan Lalpa Pathianin thil mak rawn tiin lung pakhat a rawn chantir a, tichuanin i kan pu Yaakov-a chuanin an zavai khan lung pakhat a rawn chang tain a kham ta kha a ni a, chu chu Rashi hrilhfiahna kan hmuh kha a nia. Helai chungchang hi Gemara Masechet Chulinah khanin kan hmu bawk a zawhna Nachina ka rawn sawi tuang khang a tirah Vaikach me'avnei hamakom a ti a, tichuanin a hnu lehah Vaikach et ha'even asher shamera shotaf a ti leh a, a lu hnuaiah lung tam deuh ni lovin lung pakhat a dah thu kha kan hmu ta a, tichuanin a nihna takah chuanin ih kan khazal te chuanin helai rawn sawi fiah thuk lehin ih zanah khanin Nachina sawi tawh ang tho khanin lung eng emaw zat a la a, Balaila lakach Yaakov kama avanim Vianikham takhat rawhsawh tichuan a lukham atan khanin lung eng emaw zat laiin tiang khan a la khawm a, amaherawh chu sawi tawh ang khan a tawpah lung pakhatah a rawn chang a. I zawhna rawn han han awm thei ta chu helaiah hian tlem an chhiar lawk ta ila. Ela Shenish'elet Hashela chutiang pawh chu ni mahsela zawhna min la hnutchhiah tho ta a. Im kvar asa Kadosh Baruch Hu kazenesh gadol le Yaakov le'afoch et kol ha'avanim shetachat rosho le'even Echad gdola, madua lo asa Kadosh Baruch Hu nes kaze lehafoch et kol ha'avanim lekarit nocha, ve'az gam leYakov hatzadik haya yoter naim. Lalpa Pathian khatiang anga thil mak a ti rau rau a nih chuanin lung eng emaw zat inhnial buai avanga lung pakhata chantir mai awm a a chantir tak si ah kha chuanin engatinge lung chang tak kham nuam lo tak i ti mai la, lung chang chu kham a nuam vak dawn lo va, Lukham dup nuam tak emaw tlema kham nuam deuhah khanin Lalpa Pathianin thil mak a ti ta sa sa. Thil mak chungchuang leh zual kan Pu Yaakov atan pawh lukham atana kham nuam leh nem zawkah te nga tinge a chantir mai loh tiin zawhna an siam a. Amaherawh chu helaiah hian chhana rawn awm leh nghal a. Ela Sheba Torah Kedosha Lelamadnu Shemachloket Leolam Lo Yochol Latzet Davar Tov Bemet a ti a. A nihna takah chuanin eng hmunah pawh khawi hmunah pawh inhnial buaina reng reng atang chuanin Lawyer khaw la chet davar tawf be met thil tha zik tluak em em a chhuak ngai lo tih a nih chu. Helaiah hian Umikeivan, Hriavanim, Asu, Makhloket Zo, Imzo, Verabo Bineihem he inhnial buaina chu an nei ngei a, chu an inhnial buaina rawn ti reh turin Lalpa Pathian rawn inrawlhin lung pakhatah a rawn chantir ta, an inhnialna chu a rawn ti reh ta a, Amah erawh chu lungkham nuam takah khanin a chantir lem lo a ni. An inhnial buaina kha mi chadik tana thil tha leh an inpekna vang pawh ni mah sela, Lalpa Pathianin kha an inhnial buaina kha tul a ti lo a, tha a ti lo a ni. Bekawlh zawk Kadosh Baruch Hu lo khivev aw ta, Lalpa Pathianin a i a lawm thil a ni lo a, inhnial buaina hrim hrim a hi. Keivan hre e chema makhloket via meriva snua e chel Kadosh Baruch Hu velakhen yesh Leharkhik awta gam kshenir e she mit kavanim ba leshem mitzvah. Thupek Lalpa Pathian tana inhlanna thil pawh ni mah sela, thil tha tak tinzawn pawh ni sela, Pathian thuah pawh ni sela, thupek hlenna kawngah pawh ni sela, helai tang hianin inhnial buai. chiamna ang chi hrim hrim leh dik zawk nianga mahni thusawi ding chang tur anga kan han tin zawnna ang chi hrim hrim inhnial buaina hi a tha lem lo tih kha. Tin, helai hian rawn sawi chhunzawm leh a, kan inhnialna chu thil tha atan a ni maw pawh ni sela thil tih chi ber a ni lem lo tih a ni a, tah chuan chiang em em mai chu kan hnial buai vang emaw kan hnial loh avang khanin thil tha lo em em leh mi kalsual palh dawr theihna tur thil te a awm te nih lem loh chuanin thil tha tan pawh ni sela inhnial buaina hrim hrim hi Lalpa Pathianin a lawm lem lo. A chhan chu engvangin maw kan tih chuanin nupa karah te ni maw helaiah hian a rawn sawi chhunzawm a. Midrash Gadol-ah hianin Yaakov Avinuin a thih hma khanin a fate hnenah a thuchah chu, Khawvelah thil tha lo a thlen thin eng thilin maw inhnial buaina awm thei lakah chuanin fimkhur ula, chung chuanin he khawvelah hian thil tha lo a thlen si thin a, a ti a. Tichuanin chhunzawm lehnaah chuan, Ir sheyesh ba makhloket sofa lehitpazer. Khawpui chhungah inhnial buaina leh inhirnghona ang chi thil te, thu inhmuh lohna te awm chuanin chu khawpui chu a tiau ang tih a ni a. Beit HaKnesset sheyesh bo makhloket sofo lehishtomem. Beit Knesset-ah ngaihdan inang lohna te, thu thu inkawl kalh ang chi te a awm a, chutiang ang thil te a awm chuanin a tawpah Leishtomem, Beit Knesset kha ṭiah vaisan a ni ang, a ruak ang tih kha a ni leh ta. Tin, a dawt lehah chuan Beit Sheyet, Beit Sheyesh Bo Machloket Sofo Lecharef a ti a. Inchhungah inhnial buaina te leh inhirnghona a awm chuan a tawpah chhungkua chhiatna, chhungkaw kehdarhna tawngthu che loah khatiang ang thil kha a rawn thlen chhunzawm mai tur chu a ni e tih kha a ni a. Chuvang chuanin I eng thil tha kan duh vang pawh ni sela inhnialna awm thei lo, i awm lo thei hram hram a pumpelh leh tiang ang thil a hi a pawimawh zia leh a tul zia ta tang hianin kan zir thei ang a, kan Torah mithiam te hetah kan Pu Yaakov Avinu pawn i a fate hnenah a thih hmain inhnial buaina reng reng pumpelh hram hram tura thei tura fimkhur turin a chah thu te kan hmu bawk a, chutiang bawkin helaia pawimawh leh han nawn leh ta ila khaw chhungah te Khaw chungchangah te ni maw? A bik takin keimahni ho tan chuan Beit Knesset chhunga inhnial buaina a ni maw? Beit Knesset chungchanga inhnial buaina a ni maw? Khatiang ang chi kha pumpelh hram hram ang chi kha thil tha a ni ang a. Chuan helaiah hianin kan Torah mithiamte ziah hian chhunzawmna awm lehin, nupa karah a ni emaw, Yeshiva pawh ni sela, Pathian thu zirna Beit Midrash-ah pawh ni sela, inhnial chiam chiamna mahni tanfung kha a dik ta ber emaw tia han inhnial chiam chiamna kha kan inhnialna khanin Thil tha min hriat fiah tir tumna pawh ni sela, i a lo a luak chhuak a han inhnial chiam chiam mai a kha, i a tha lem lo tih kha min rawn zirtir a.